Tuma chuan US in IC so tupa Abu Bakr al-Baghdadi an thadan documentary kan thlir ho le dawn ani kumsang ni som pali dai to khan al-Baghdadi hian Iraq rama al-Qaeda ho ming chu thlakin IC sarondina an Polin din atanga kumrei vaklo nuwa chuan Kovel mun sang sanga chuan harsat na le boina chu an thlen ngal na sa hlea Iraq le Syria ram te chu ron opin an Pol member te po chu pung chak hlea an che du dan te la chu aro va thai em boxi chung te ni ta ka chuan Kovel ram sarkar sang te chuan ISIS la ka chuan in do puangin nuai chimi dan turmol chun ngai tu ani heng ISIS ho do konga hian US in Marshallin Russia British France le ram than khatte chuan an zui ve bokani heng ram sang te hian be puilin thamlu tuk lo chu heng ISIS ho la ka hian an thlak o lo ve bok tum khat chu Russia sarkarin ISIS la ka be pui thlak na an mi thate zinga chuan an ho tu pa ber Abu Bakr al-Baghdadi chu atel venin an ria media lama po al-Baghdadi thi thu hi an lo puang zar man nge ni hun engemaw ti chan chung chu Kovel point al-Baghdadi chu athi to ni ngai mana amai ro chu kumsang ni som pakwa lo in her chuaka al-Baghdadi lan na nge mai video chu ron chuak ta tlat mai chu video a chu da thu soilai ni in Kovel sarkar lian ho bar khai chiang hle tuna chuan Kovel point al-Baghdadi la dam thu chu an hrata amai ro chu khoya nge omang Syria nge Iraq ani yang ti chu tu man an hrelo thung hun rei poliam ma chuan Sri Lanka rama chuan chetna arun thlen le tatlat mai sarkar intelligence agency lama chakwak lo ni an hriat ram ta chu an bei mi mai ni heta tang che hian al-Baghdadi chu America blacklist a chuang tawang mai CIA te chuan al-Baghdadi zon na chu tran ngalin data sang an la khoma phone call rin hlelom do ni an hriat ta chu chui zui ngal zelin an data la khom zong ta chu CIA server station mun puya chuan an da khol nek nu ka ni CIA hoin an man tangkai ber zinga mi chu RQ4 Global Hawk drone hi ni ome van borok metar sing khat zat sang atangin hi signature trace thaya darkar somni pali chuang zat chol mi lovina thlok thei bok aman zat po hi dollar makta doi za som sari pathum man zat nin mel sing ni bel chung chu avil ne le ni chutiang or taka an zon hu chuan CIA ho chuan al-Baghdadi nu puile abung rothon tu pakhat chu an man thei hlau mai zo na te an zo nu chuan al-Baghdadi om na tur mun lai borvel chuan hre thei ta April sang ni som pakwa chuan US chuan al-Baghdadi om na mun ni an rin chu chiang thokhat viewin an ria chumi kum vek September thla chuan US President Donald Trump chuan Syria rama US payom ta chu in hnuk do vek turin thuwa peta thut mai chu IC so chuan rem changa alaka an Polin thuam chakle zuan la hunata na man nan lo tum ve mek bok ma se engthil nge lo thleng don ti an hrelo ani US lampo chuan ral rel an tranta October ni somni pali ni lai tho tran ania White House lama chuan al-Baghdadi chu Idlib province compound chunga chuan om ni an puang zara atuk October ni somni panga zirtop ni chuan US President Donald Trump chuan sipai ho chu July an rin hel mun na lai chu vabel chiang tur le vazir chiang tur chuan thu petani October ni somni paruk in rin ni nia atho khatna tan sipai ho chuan helicopter pariat mangin July mun chuan panta chuan helicopter man te chu Chinook Black Hawk le Little Bird ten nia an moto chu second som thumaya reilo tur ti chu ni burmai heng helicopter khaltur hian pilot thabik thlan chuanin sipai thabik za chuang tel nge ni sipai te chuan anui sa thiam tlema zo an keng tel bok jet fighter rol te chu mamo an ni thut tak puwa cha chung hal mai thei turin an in ring reng bok chumi tlai dar nga chuan US official te chuan Turkey Russia le kar chau chu bepuyan thlak don awang chuan July area tang chuan lo in thiar filim turin an hrila ing pui che ngen thlak don ti ero an hril lo thung
dar nga le chan verik chuan US president le mi poimo ho chu White House situation room a chuan sipai ho che dan thlir tur chuan anom kim ta thap mai Western Iraq Al Assad Airbase atang chuan US raldau helicopter le jet fighter ta chu an thlok chuak ta chung helicopter le jet fighter ta chuan Syria ram chu niam taka thlok chung chuan man mo tak chuan an pan ani helicopter chu Fitzan hi songa ai sanga thlok lo tura ti ania darkar enga mozat an thlonu chuan an tumram chu an thleng thei ta minute relo ta chungin helicopter pare tang chuan sipai thabik zarwal chu an thlak thanghala chung sipai ta chuan chuin compound chu an hol tan ta der mai thok le khata silari an thenghal thut air support lamatang chuan chung ho chu an ron nuai chimit ve ngal sipai ho chuan compound chu an hol chuak vek ta bang chu bom chhiain in chung nama chuan an lut thei don ta ni an lut tia chu team captain chuan ISIS fighter pani chu man ngalin no pang som pakhat zat lom chu compound rang chuan him takin an hroi chuak ta bokani sipai te chuan ISIS fighter tlema zong le al Baghdadi nu pui pani chu an thata silai thoma chuan al Baghdadi chu no pang den chuan tanel lampan chuan an tlan cheve ta chu vele sipai ho ui sa thiam chuan tanel lam chu pan ngalin sipai ho po chuan an ron zui ve ngala amai ro chu al Baghdadi chuan man ai chuan tin a suicide vest hak lai chu tipokin ama le no pang chu amuna chuan thita ngala ni sipai ho chuan al Baghdadi DNA chu lain a compound na a document poimo te chuan latel boka sipai ho chuan helicopter mangin chulai mun chu chho san ngalin chulai compound chu an bom tar ngal veka an document hon chu an zir chianga ISIS so information poimo tak tak lo omin ISIS so vek ti chiatna atana manata nan ti ni al Baghdadi tu hi anulama po White House lama som ve an hinge ni hen be pui thlak na hi kumsang ni som buthuma American mi Kayla Mueller Syria rama ISIS so in an tha tak ming choin Operation Kayla Mueller ti an vo nge ni